Adam lo purin alo phar he til hi atak nge thleng kum sang ni som pare te thleng ani a atong tu ani na tele athil thlen dan a mun te hi enge muchan kan zep angai don ani he til tong tu driver mun sanga sui ganin kum sang ni som pare ani a Christmas line ni in December ni som ni parit ani kan khuwa po mun danga om Christmas mang tur an lo ho khom vele nuala kum tina kan ti thrinangin Christmas le kum tharin kar ni ol rem chang an khuwa om ho le khodanga zirna le tul sang sanga wang om ho te hi en ti hlim na hun kan mang thena hemini po hian chutiang ni mang tur chuan kanin buat chaya football le volleyball pangan fiam kan lo tum mani kan team football khel anai boka chu wangen ka phone po ka beka ka lo da ya ka lo ngai ben hau lo mai chutia mol sira ball kan lo pet mek lai chuan kan ki mi hian min lo awa chutia kan ki mi local chu makkati sa to shem ani hi kumsum nga pel to ni in fa pathum nei to hi ni a thalai ti hlimna local nan nal chu mak biau reng ani kan kho field hi kho chunga tanga tlema zupan ngai dewani a khuwa tanga fal dewa wang hian kan ki mi local po hi amak ka ti chan chu ni min lo huya alama chuan ka kalmaya mall sir pavilion sira chuan kan pheya thudang po soi to lovin ramtin ai hala akang savia ania man mol tukin lungle kan tlan nga langai arandi tamai athil soi chu kabula mithin khatin an lo ria an lo in thil dar man nuala kan chi ai zo ta vek mai ma se chutia kan ril ruwa phok lek veu lai chuan kan me chuan a ti ngai nu tak po om lo lunglei pan turania in lama chuan a engma ti turum chang lo nia chuwangin intel ti lai lo ti som ro a ngai tu le tuksu ati ta hlawa ti chuan in fiam lai mek te po chuan an ti lai chu an ti som le tamal mala ti chuan kan pani in kan chauta a kan khuwa hian motor nei hi kan om ve nwala ma se tu nain hal hi thisana in som na nei rem lo ma ni la chung khatang dewa in en kan ni wangin akal om ber kan lo ni a kapa hian hruai ain thuam feina chungin bibi sang nei ni wangin zan thil te ani box si wangle konga thui tham deu wang chuan keimin lo ko lo ni khomon na che ni to lo wangin ka in thak thok thoka kan motor ka wala chuaka kan khuwa tanga lung le thlen na kho petrol a om lo wangin petrol a black a zuar ta kan la pa don nia ti chungin motor a chuan kan lota ka phone la chuaken petrol an nei le nei lo chu ka zota an lo nei hlau mai ti chuan ka mai phur tur te in lampan chuan man mu takin katlan pheya chono lam dar ni le chan revelen to anin lam chu an lom pe fel thap to a muang chang li dim takin motor si da chuan kan lang luta an soi ai dai na lo kang sa nia male en po shom takani apil dei doi maya asam te chu kang ut ruam maya kang rim anam rum mai amel po mutlak wakani lo harap om takani ama la chu anatur si hlom mai sia motor seat nung lama chuan anoina thut puya ahmalama a u le ke kan chuang ve boka akang chu na dewa wangin anati chu arum le dat thren konga thawak lawa chuti chung chuan tlan chak lo theini si lo wangin kong khura motor an so de chuan aron rum le dat threna akhal tu tan chuan in thlrunum du takani kong chan revel kan tlan to tia chuan kan mi phur chuan mu mala shevak talo ti in anu chuan han soi da pa amai ro chu acha thlabik em lawa har satna dang tok lem lo chuan zandar sari vela lungle civil hospital kan thlenga OPD an han langa akan na sat awangin dimangai khop mai
rei tok phang kan voi pui nu chuan na chok nan kan chiwa a zia dewe an ron ti a hospital ko ta chuan anu le a u nen kan han thuwa lung le lama an chung khat then rol tha te po engi mozat an lo to anu hena chuan engtia in hal mai nge moni le kan tia zo anuam lo ve na chungin a phur tu ka ni a chanchin a chia thai nge motak chu ka hriat ve ngain ka hria ka han zot lui ve tramani anu chuan tu na in hal a fa chanchin chu hi tiana soya in hriat angin kan fa patlum berani awang hian kan duat khop maya aduang a soi chu ti sakan tum thram thin tlei rol sual po ni lem lawa kan ngaya ma se chanchin kan han hriat chuan zu ina ching ve za zo ti kan han hria kan han zil ve dewa asim ve mai ni point kan hria pol som pani azir khan aizola kan da thata ken ron pass vea kan lom khop mai college kala du thu te aron soi vea a thian ten phaya kalan tum thu te a chak ve thu te aron soi all lawa apa point zirna nana chuan thei top kan chuang chu le yom don nia alo ti ve maya Bangalore ba alzom vea claim lai deu tang khana thian then khat ne na tangin dam doi ti then thu kan rele zau thina apai na zu phone na men lovina lo tanga dam doi mel po ala ngai lo thu le Bangalore mizo ko shna thei to point man thu ran soya apa nen po chuan kan lo tong trai pui thin chenia ti in thamung takin kan amjui maya ma se a thian te soi kha alo dik chu ni in kan har she le me chuan dam doi alo tina sa to khop maya angol alo ve diar to mai ton tum Christmas alo ho adam doi ti tur muzolo suffer shom til tok in hal tamai nin kan reber ti in min chelta chutia kan thut mek lai chuan anu chuan hei kan je chho jel tur angai la min le chho san mai to ta che a han ti a let ngal lawa jan ri tu ani point chung te ren tu reng musat anama ti tu chuan a re thei tho ania han tim boka na se chuti han ri anga chu ka in ti pa ve lak lo to re chu tu tho mai la atu ka ti tur ka nei te chu chuan lamin a ka ho mai nge ti in anu bula chuan ka soita anu chuan lom thu te min rit luama enting nge niang phur man te hi an ti a khai in lo le le huna dam takain in lo le lenga ka pa te nen soi rem mai donia man mo wak du su kan ti a ke ma chuan ka le ta a Christmas lai ni a konga re in to turan wang khop mai tluang takin katlan zela lungsen kho thlen nan kilometer som ni pangala omti kong sira lungphuna chuan ka hmu kong kwal zau ka tlan don chi ka motor Maruti 800 headlight in a koi chun chi chu ka me phur ngei mai khan kong koi kwal zau la ya a in hala om danang chi a chi in a mai thi hluam le a in hal na pil phung mai asam kang ut rom chung chuan milo pharani chu ka law le tuk chu soi ngai na po om lo ka chi ai zo vek ka motor chuin thelo pa kong sir thum ret kong chu ka su ti ka hria ka law le tuk chu rel rufim ka pu thei to lo ni ber ka motor malam dar thlang chu ke chuaya ka mai ran pera ka mai thi nuan bok ka motor light ala eng vua ka motor side glass ka hanen chule kadam lo in hal phur kha kalam panin zoi muang in ron phei chut chut mai akang pil nuan te a mai thi nuang te chu ka mu thei asam kang bang om chuat mai te chu chunglam hoi zong in om sung maya thla a en viau wangin mu har salo khop mai ka hlaw tuk chuan ka motor chu ti nun ka han tuma a chabi ka han her point anung the reng reng lo side glass ka han en le chu ka mu da lo thodiep dep chungin kan hoi kwal lek de ka thut lo na lam kan hoi po chuan ka mu ta lo o about ta niang tia ka rul ru ka siam mek lai chuan thuam ret ku nga tang chuan a let ling zong a ron chokhen ka mu tam mai ni chu ka motor ma ke effect to si soi ngai na om lo kho phen rap thlak chu vele ka motor cha bi ka han hera mak tak mai ka motor chu nong ta ka kut khu dor dor chung chuan motor gear khoi ka han tuma ka khoi fu lei thelo
eng tin tin emo ka dafwa back gear ka han koilo pa ka tol nung ta motor light chuan thuam ret lunga thi nuanga bit vung mai chu chhun chiang kher mai harap om takani eng tin tin emo ka motor chu kain hera lungsen khuwa lampan tur chuan chakta ka tlan turin ka in buat sai chutia ka in her mek lai chuan ka motor hnung lama thom ka hria han hoi le chu kallama ka phur lai am danang chia chia khan thi phung mai le chutia nga rap thak ta ka lo thu nuang chung chuan ka hmu ni chu thok le khata na men lavarim chia hian motor chung chu aron lu khata harap thlak ta ka ni ka te khin ber chu kalam ha ulo chungin mithi ruang troi lung noi noi rim hi ang berin ka hria side drain ka tlan no chu ka hria abak zum ka threto lo ka han har chu khuma ka lo muwa khuwa lo war to kabula ka nu le ka ni chung khat trel rual tha te chuan lo thuwa enge thilam zia tia kan so chuan lungsen thlen ma kong sira side drain accident in min lo char hi lo ni a min char to pu mon tia chu kabula chuan a loading ve renga thil om dan chu ti hian a soi kan thing zai phur kan kho tai dewa kan lo holamin kong sira motor light engvu side drain tla kan hua kan han en chuan ni kho shalawa I lo om reng mai kan hua chia I kho si ka lo sang mai chu lo ni in kan boy som no chain lungsen dam doi na hian kan da lo chia I wallet atangin tungai ni ti le I phone atangin ni chung ta kan be pop ta ni ti in shila pumwan te chuan kong he te sia chak deuh wat lan te chu fu lo nia wala film khur deuh dor o kian I vor chang chuan min kal chana ka film khur lo wang an ruat ti chu ka thetiam maya ma se ka thil to neng man che ve si lo shil po ka tum lo na dangeng ma ka ni to lem lo wangin kan kholam pan turin muang chang kan siama kanung te chuan motor dang hayarin min lo ruaya kan holama chuan ni zan dar ko pel neu deuh khan idam lo phul kha thi thu min lo rela ati a phone min ran tum thina lung le le kan kho in car signal that la ma wangin in biak thei thei ni silo ka thil ton chu ka hre chuak zoka ka hmu lai le cha thla an ti lai vel te chu ain mel ti ka hriam ngal mai motora chuan ka thil ton dan le thil thleng zong zong te chu ka soita kanu po chuan soi bil vak ngai na hre lo amak ti lu tuk chu ngoi reng maya abula chuang ve motor khal tu so ma le ka ni te po chuan ma kan tingang mai heta tang hian ma nia motor zan tla ni ka sim ta mak maya reivak lo nuwa kan motor po chu midang hena ka thal ta mak mai ni ka thil ton ka soi po chu lo dar chak ngang maya dam lo ka phur chung te po chuan an lo hre ve le zela keipon an mel moi tun thlengin hream kalati an ni point kholain tok tura kanin mu te po hian min pe hel dan tur hian zong ram zela ni ti ka mu reng thren ka thil ton kha makkati in tuna ka ngai to let le po hian kala hlawa hream kalati phone ni ti in ole don tumutan chuan khamisin khanri phut mai sela he ka channel hi ila subscribe lo ni chuan khongai taka min lo subscribe sak turin kan ngen cha chuanin like le comment te kha thei chuanin min lo ti sak vela kalong matang